Pasal tha te khovel thren ni na ziek tu zesi lo rem puya zana lo thenga chalkhenga chuan anaw te ho hne na chuan zanin chu rangku ngale tlut poran min zui se midang zong chuan bu khilo lolum ve thungula khochung lampo anlo in raling viau to mai thea kan vai kan kal zongin che chual pal hlau ome an ti dap chuan an ho tu pa thu chu tu mai ne nial kal zongin tong kaman chak chuak du lawa upaber ani baka an mani kai hruai tu ber ani boka wangin an zaru hle ani chalkheng ate chu khochung lampan chuan an che chuak le ta an rin len hlau thona nge in kula chuan ralveng an lo in da ta chia mai chalkhenga chuan ti dan tur han ngai tua zungin ti dan tur thatak mai hreta athil ngai tua chu thale donin a hria ma se atisual palani ro chuan chuti hlau chu ni mai rangkung ate pahni hna chuan arem ruat dan chu han hrila an ni po chuan than lo ti ve hle maya ti chuan chalkhenga chuan ma hruin ralven buk lampanin chau mel tak chuan anin zui pheita naka tlangwal pahni hi ralvengin an lo veidun tlawa chalkhenga melan hmu ve le chuan an ding chota an silai lek chu pa chuan tu tengai ni an ron ti that chuan chalkhenga chuan lalkhu ma khuwa kan ni e arala tangin in chanchin kan lo hre ve a amairo chu chiang kuang takin engma hriat kan nei si lo kan lalpa chuan thu chiang jok hriat aduwa miron tir wangani tin dot chu han fa zaya lalkhu ma hi vankunga fa pa upaber ania zonu matanga nikhat kalvel hla in zanni khuwa nein a omani ralveng pahni chu anin bedun sara chuta pakhat jok chuan chuti ni zongin in lo lu theang ralan hnai lai hi chuan kan fim khur deuh mai ni e tin thu pa han choya chalkhenga chuan kan hre thiam lu tuk cheunia engtia chet lak ngin tum le tian zo chuan an ma ni lo chon tu pa jok chuan tukin khan kan pasal tha engemaw zat chu zolur khuarun turin an thok chuak ta chu ni khamo an vachimit mayang ti po ka hlau hle love ti pa chuan han nui vura an khorun turin zonuam pasal tha ten thok chuak ani ti an hriat meu chuan an thina thong kher mai eng han ti theilan nei der si lova hole wang poni se atuk nitlang san hunom vela chuan an khuan ban man tro kemo ani to dona ral ho chuan an du to kin khuan lo suwa sam manang ti mol chu an hlau to ni chalkhenga chuan ani tak chu mole ani le miang zat vel nge thok chuak reng le a han ti chuan chu pa chuan ivadil chu dreu ve mole i hriat du viau si chuan mi zahni zet chuan ni kha kan mel ma te tan chuan an hu phur om khobang le zolur khuak om lo hlau hi chu van nei kain ti te mai sin tinan nui zui huwa chalkhenga thin rim chuan chu pa chu sa lir tol mai cha ka ma se chutia che thut si chuan ralven buka midang om ve te chu atiral khel ting don sia ain sum sham ani thudang po zot le to chuang lo chuan khochung lampanin an kalta ralveng hoin an hmu phak lo na tur om vela chuan ding chatin chalkhenga chuan arang theang bera buk lam kan pana ngai ni an ti sup chuan kul chu helin mundang atangin khuwa chuan chua sana an thian teom na lampan chuan an tlan ta hloka chalura te ho khan an buk kota alangsar lo theang ber tura mei chemin an mei chem chuan lo kil bial lai hloma chutia an rin ai ma chalkhenga te ho aron kir le ta hlol mai chuan an ngai ti thalo viau hloma
chalu ra chuan ngai that lo mel tak hian kapak heng engti ziang ani invaron ki le ma si vele thil dik lo omem ni tia lo zo sok ta ka chuan chalkheng a chuan an thu hriat ang chu han hril ve zung hloma a thu soi top lama chuan ti hian han tia chu tiang chu thilom dan ani a tuna hian kholam kan ngai tu lo thei ta si lova arang theng bera kholam pana kan kir le ngal ngai ni in siam zung ula kan chuang ngal mai don nia a han ti chuan tlangwal ho chu in siam sokin man mo takin kholam pan chuan an kir le ta chalu ra ru chu anuam thei thlot lova anu ama chawa om an ngai tu chu phei chuan arilu ha tak zet ani a cheber thlenga ngai tu lo thei ni box si lo ral ho chuan anu chuan lo that ve pal lawangem ama chawani bik lo a thian dang te po chuan an chung te chuan lo ngai tu ru ve em hloma an mel ma ten khuan lu chu manang ti mol chu an hlau to ni heti lai hian zolur kholamero chuan in be nana satak a thleng me ka atu lam ve po thi le hliaman kat nu to mai ko thlera te chuan thisena luang ze zuya mithiruang chu atlu ko kal nel nul mai ni nu nau ho chu lalmuala chuan tlan khom deuh vek towa pasal tha zolur khotlang wal huai sen tak te chuan an mel ma te chu an lo beilet ve map hloma an thinarim tlangin lau reng an nei lo in chou phubalak chak ve an ni boka an in dim lo sal hlom hle mai arem lai a chuan an in sa chora fei te chuan an in chun thoi to mai ni zonuam khuwa hian silain nga zok miaw wangin atir lama chuan an din mun po thavia wa nena chang ngei tur point anin ngai mana amai ro chu ananin pom chil tak nuwa zong silai chu man hlei theini ta bik lova tin zolur pasal tha te chuan kil tina tangin an bor sup mai bok nen mani buzola na chuan huai po an lo huai sen deuh nge a putar thlengin mani kho chan tur chuan an pen chuak ani tho thang to maya chu ai ma thil poimo zok le zonuam kho pasal tha te huai sen na petu ber zok chu an lalvunga chu ni ome khatia ralhovin nenan chang thei mai dona alanta ka khan lalin chunga tom sen reng kha alo tumbi khau lova kol nam nen in be na huna chuan aron lang ve tlat mai chutia an lalpa melan mu ta ka chuan zolur pasal tha le tlangwal te chu an phur thara lau reng an nei to lo thian te ain ka thi hung zo ka nge ti hlau ni om takin an melma te chu a boin an bo ta bian maya darbu ta chuan ma hruain anau te chu fui sau reng boka chuta meu zong ral ho tan po anu nung phung in se tia tlan chiat mai lo chu du thlan turan nei ta lo an thian te ruang po ngai sak man lovin an tlan chedor dora zolur khotlang wal te chuan zuan han tuma ma se an lalpa chuan thi hlawa tlan chena na chu I zui lawang u thlamuang takin horo se zolur khuwa hi zuam mai mi kan ni lo tiam thre chiang hle to don ani ati tlatawangin tlangwal ho po chuan an lal thu chu zomin aral ho chu an zui tabik lem lova ruang seng hoi tura tamin hliam la chu engemaw zat an oma tin an hmelma te zinga po hliam tuar mania in singsa thei to lo engemaw zat an oma tlangwal ho chuan hmelma lam hliam tuar te chu tha ngal lo lon duwa ma se an lal bok chuan indo na chu zo towa ne tu zo ka kan tang ani lom ni thisen chuan arap thlak taka thleng towa
มิดที่ปอันต่ำตกตายแห้งเหลี่ยมตัวเตหิกันเมลมานีเซชาตะกินกันเอ็นกอลตูรันีกัดหูเราจวนมีตู้มาอันสำใจขัดโปอินลากสักตูรันีเราอันติจวนหลังวาลเราปอินอันเล่าถูจุจอมินเหลี่ยมตัวเราจูจลบุกละมาอันจวนเฉาตะเรามาเจ้าหนุ่มเขามีเลสาเตโรจวนจุดเตียงตะกะเจ้าลูร์คอลาลินอันจุงะคงไอนาลันตีร์จูมากันตีนโอยฮาร์สันติเล่ไม่อันลัลปาจุนีเซซงเมลมาโฮจูคงไอนันเอมียลวินอติลุมเงยอมเสียอันริลรูจวนทิลตัมตะกังไอตัวชัวพาเฮียลันีดาร์ชัวมาเตลัมเวทุงเอโรขจูขัดยาอาร์ปาโดอิโซกังมายอันตันเซตามัยข้าตลมท่ากันตีนอันทินจูริมทาร์วิโอมายาจัวชปาอันเทียนเตรวงโปหอนเลวเล่เหลี่ยมตัวตั้มตะกันตันสันเตคาอันริลรัวอมเร่งฟางินเชอมันติตักเซตาดาร์ชัวมาปอยน์อบานเวลมาเหลี่ยมเชเตตัวเวอินเนนันจังเงยโตโดนาอลันลายาอันจากเหล่าโจกอันนั้นจังเลตสีจวนอารุณเอมาอาทินริมจวงบัวนินหลังวัลโฮเพจวนอันไหนช่างอัมเมวลาวนีดาร์ชัวมีเสียฮีอันเรเชียงเล่ลมาอาทินริมคอมหูเหล่าเฮียนกุตทักปัลมายังตีอันลาวนีจุ่มขัดโปอันรำชัวนาอันตุ่มอังอินันหลอดลิงลกลาวาอันจิงัดหลังวัลประคัดเบยดงจวนหัวรถอารถโตมายาดาร์ชัวมาทินทกจวนเองก็ใส่เสร็จลาวินจุดหลังวัลจูอากาเปลตตบไม่เนี่ยคนบอลุปามินฟ้าปานิมียววางินมีน่ะจุงเองมาอันติงอัมบอกสีเหลาอันเหลาตลนวิวลมเรงาดาร์ชัวมาเตียงฮิจูปัสสัลชาเตียสวยตลากโปอันนิลาวาเองอังปอยเหลาหวยเซนินซาเลราลากาเหลาเจตทินวิวปอนิเซอันนุงจังเลมีเจียนจิรมียวลาวาปัสสัลชาเตียชาลงามตักอันนิลาวนีข้างหุ่นลายมีเต็นปัสสัลชาเตียนเราสวยจินงัดเตกจูอันเนบเราวิวมายาปัสสัลชานิตูรจวนหวยเซนเลตลมไงงดปอตอกลาวาสกับเทเลรัลทัดเทนิงดไลน์ปัสสัลชาดินมุนาไอน์ล่างกายเทเฮกเลามีจูรัลเลสกอลลากาหวยเซนเองอังปอนิเซอันนุนเจียจูอามิชิงปุยเตลากานุนไงโซนอมันนิลาวเทยตลัดทุงาจงกำตละหอลปุยเละแดงของปุยมานามีจากเหล่าโจกเต็นหน่วยเชียอาจัลเดลโฟสีจวนอาหวยเซนนาริงดจวนปัสสัลชานีนักเวลาเทียเบตีร์ไทยจวงเราตัวทัดรูกวิเรมังเละโดดสวยจริงมีเต็นปัสสัลชานีนักเวลามุนันจังพาลาวารัลเลสกอลมาหวยเซนตบทังอันเหล่านี้ปอยน์หวยเซนน่ะจอยมวยน่ะจิขัดหวยเซนนูปุยเฮียลเตโปอันดมเวทีนาอเมโรจูเตียหวยเซนนูปุยอันดมวางริงดจวนปัสสัลชาเตียสวยเทยอันนี้จวงละวันนี้ปัสสัลชาเตนุนะจวนจอยมวยน่ะฉันป่าอมต่อละว่าจูเตียงทิลจูอันเบยเซงไงเฮกเลาตูฟักเละจอยมวยมาโลดอนโลมาเซอติตูรติเหลาผาจวงละว่าอากว่าหมอพูนัตละโตเรงจุเล่นช่วงละวินอดาไงเฮกเลาฮาร์สัตนามาชนหุนินอาเฮลนักงจงไงละว่าปุ่มเปลตุมินอาบิรุไงเฮกเลาหวยเซนตะกินมาชนไม่ทีนั่นเองมานินพัดินมีดังเตตานอันนุนันทาปามีดังเตทันปุยตูรินอานินเปยโฟโจกันเอเฮตียงอันนี้วางเฮียนดาร์ชัวมาจูหวยเซนเววิโอมาเซมีตั้มตักจวนปัสสัลชาตีนันเชลมลาวาอันขัวจวนมีเต็นปัสสัลชาตีอันเลาสวยทีนันนี่ปอยน์ขดังมีเตมินมวยรอจวนปัสสัลชาตีอันชาลตลากอันนี้เฮาลาวาอาปาคนบอลุปามินันนี่นะจังโจอินอันเขามีเทียนปัสสัลชาโซอินอันสวยเล็กฟังโปอันนี้มานาเล่เจ้าหนุ่มเขาวาลุปาโรซีกจวน  ม
Eng po ni se kholam pan phot mai te ngu kha le chen kha din hun tha zo ka kan lo ding to thina tun tum zet chu kan van duai ni kan chak lo wang le kan hlo wang ni lovin an lalpa ho mewa anon tho chu wang ani thian te dem zong emo kan ril ru tin hol thei tur zong in tu main trong kai chak chu lawang u hun tha zo ka laron in her chuak e manga chuti huna chuan tuna kan torna te hi thei ngilin anui zo ka kan la tang nge yang tin thiam takin anau te ho chuan nema an valu patong kam chuan tlangwal ho ril ru chu atidam song mai ni an lalpa mel mu hu phur tak chung le ngui ngia in kholam pan chuan an kir le ta nak loma lalwan ku nga chuan eng tin tak lo nga yang mo hetia an kholam pana an holam le dar thua mate holam ve tho nen chuan rin lo takin anin tok ta thut mai le atu lam ve tan po in ralin na hun om hek lo le an ma suai tu te ve chal khenga le dar thua mate panhi chu anin mel aran maya chal khenga chuan an din hun hlau om zia chu an ngai tua zonuam pasal tha te chuan an tam hne ma wangin eng ti kong zong main an ni mi som lek tan chuan ne ngai na om lo ti po a chiang viawa chu wang chuan anau te sahim na tur ngai tuain arang takain saseng turin an au chuak thota chu vele dar thuam po chuan he nangma ni phiang sen hi ni mo kan buzola min lu chil tu te chu indu chuin mudon khope tin silai chu da loka chempuinen chalkhenga chu apan ngal buana chalu ratela chuan an ho tu pa tlan chiat san chu an lo tumbi ko zong lova an ho tu pa in tlan che tura han ti chung po chuan tu ma tlan chiat tum reng an om lo chuti hnekin an chempui chu phorin an mel ma te chu anon bo pheita zo ka chuta meu zong ngopui hnoi thel thul mai chu indo na muala chang zo ta zonuam tlangwal te la chu an ral run hlo cham le an beidon thin rim lai takani wangin poisa kan nei lo e mai le ngala an thian te pu balak na rem changa ngain chung zolur pasal tha te chu tha chimi vek tumin an chim ve ta hu maya lusei tlangwal lau nei lo le thian chan thi ngam tha mai chu nun na in lak sak tumin anin sa ta sia mai chalkhenga te ho chu atlem zo kan ni boka huaisen te ma se an tran huna phe tiala zonuam pasal tha te la chuan nungdama chuan tum hau lo ti chu an che dana tangin hairual anilova chalkhenga chuan chalura chuman bet lokin inu ngai tuaro kan vai thi hi tru love nakina ithian te puwa hi ilaron la zok don nia tina nornok noka mel mahola chuan an hual pui lek to ni sia chalura chuan an ho tu pa chu hniala han tum zuaya ma se chalkhenga chuan thin rim zet thian chalur min waza lo ve ayu pa te thu hi hnial don em ni tuna tlan ngal ro ati vin tur ta ka chuan chalura thin rim le tlom ngai bok si chu amit tuet la zoi thei hiala an ho tu pa thu chu hnial rual ani to si lo hre tak chung le rilu hreom tak chungin athian te chu atlan san ta nge a chalkhenga chuan atam theyang ber melma te chu tlu pui nge tumin a chempui chu vai buana ma se melma te chuan an bor ne maya awan nei na chuan atin reng tabik lova melma ho kut thlau chu tur lovin pasal tho huaisen tak chu atlu ta nge a anau te ho po chu nun na nei to lo ti hria takin lea chuan an lo zal der to hloma chalkhenga chuan zonuam pasal tha te en chunga theilo hian
mi doi zep ho tin an phun khum le sapa chumi nu chuan an khu borin thi sen duk pui hi aron chuak thota chu pasal tha huai sen tak mai chuan lalle khotlang tan anun hlanin pirala vai saringa khosato turin anun na chu athla ve ta ni da thua mate ho la chuan diriam takin an hmel ma te lu chuan tana an hlo cham na te chu thei ngilin an ral tha te lu nen chuan kholam panin an kalta wanga pasal tha te khovel hi zong anun rongin khongai na le mangai na hian muna changve talawe moti mai po a all room thi na ni muang taka seki le khuang puiri in chon bukara chuan lung cheta ka thap thom thria tur om le zau thina zolur khuwa chuan an mel ma telaka ne na changma se nun na tam takan chan ve thowangin an lo makim thei bik lo anila taka pile pute point som tha nia po voi khan lungai om chok an lo ti thinang devin zolur pasal tha ten ne na ladawan cham nu loka chuan nu holu sun thom chuan khuwa kha le ta sia nutam takin an pasal le an fa panei chunan chana mei thai tan phei chuan an dan soi fia thiam rual anilo an trap kau reng mai ni indo na hian ra tha chu ngai lova thalai duam tak ten wanglai hun mangman lovin fam khuan loi pha thin sia lalvunga meu point apasal tha khotlang tan anun hlan tu te chu uile za tak chungin a thla liama chu indo na chuan ne tu zok ni ma se amanawa tam si em thisen le nun na tam takaluang ral sia o pasal tha te hi zong in lo hlumange in zara thamuang in kanom thei pha lalle khotlang muan tu zong in lo ni e risang mua liamin piara la chuan kai ta ula min thla tu pasal tha te chuan choi moi na nen ro pui takin an lo muak ang cheu in lalle khotlang ta na in na tho hi thang le thar te thleng point chuang takin kan laron soile thina nga za tak chung cheuin in ming kan laron lam le thinang ka pasal tha te u mang tha ule kan thin lung hian a shereng to don chewani tian phun supin chumini chuan pasal tha te chu ro pui takin an vui liam ta zonom khomi le sa liam turan en kolmek te point that lam an pan chove hreta chuti tak maya an mel ma te chunga khongai na lan tir tu chu lom thu shil molan du ni thuma han ral le chuan zonom khomi le san en kolmek te po andam thavio toa an tura chel hlom shim bok nen na nei lo ang main an che thei tran towa chuti anga lo ni ta ka chuan valupa za sela le mi then khat chuan lal hne na an mi man te chu engtia ti zui tur nge niang tin an rona an rin lo tak main lalvunga chuan zonuam khomi le san man te chu thata ka sezol chu tur le konglaka an eile in tur thlenga pe turin alo shil thena valupa ho chuan makan ti hle mai ma se an lalpa du danang nge chuan zonom khomi le san man te chu an chua ta nge a konglaka an eile in tur thlengin an paisak vekani an khoram chung thleng chuan an thla nge a zolur kholal pa thil ti dan chuan an mel ma teril ru chu a khoi kher mai an lalpa chu ni ngat sela chuan ati lum lo le salata na chornge om sia lal theu po anin an lo zia chu an thre chiang ta vio mai engtigai mo chuan zolur kholal bel tur hian apem po an la pem hial ma na le chutianga huna han kal le hret chuan chalura chu rampalei lenga panlam turbik po shelovin awak maya khatiat lan chiat nalama khan van duai thak tak main
zo nuam khorom chung lama atlan kha nia ram chineng ma hriat nei bok si lo wangin asapawa vak ringot mai ni a hriat lo kar chuan a lo bo thui man hle towa han kir le don po ni se akal na hnu chu chui le the ni to bok si lo aril ru chu abuai hle mai ngopui cha tak mai ram sakol le hlau om pui te tual chaina hmuna chuan chalu ra chu beidong le hril hai tak chuan akal nak zela arila tramin a chaw tak zet towa chu ngopui hnuaya chuan boy som tu po nei lovin arte thi ringot mai donem ni zonuam pasal tha tenen anin be nalama khan hliama tur ve nual mana han thi pui tur khop e mana zong ni lo ma se thi sen chuak reng chuan atak sa ti chawin hetiang reng ani chuan adam kho chuak zolo mayang ti po lau om takani athiamang angin aliam te chu han en kol ve bok ma se du thu sam lo kher mai hanin en kol vak ngai na om si lo ram nim dam do e hriat ang te chu zong kho min ahliama chuan an noi ve noka tlem chuan angai po tha ve dewa chaw tak chungin malam pan chuan akal le beka aril ru chu ti hnual mai atum bik lo apa khan eng thila po an beidong ma lutuk ngai lo ve ato pe then ma chuan beidong hau suang che tia hril te chu han hre chua ka chu chuan beise na le chakna tharape a hengo pui hnuaya hian thimai mai the ani lo a thian te phuba la tura dam ala ngai ni tin anu kha lo la dam lawani phei chuan atel lo vina khosa thei don hau si lova chu tiang chuan ni zet akal le ta aril ru chuan la zuam viau ma se atha hrui chuan atlin to mol si lo alu churon hai muain ading hlei thei ta hau lo maya atha churon zoi tialin ni kho hrelovin leya chuan atlu ta thlor mai ni lalkhu makhua buk pui chu inzan hi velan ni ome khonuam tak ni ma se an lalpa mi zia hian azir lo e mawangin mi puyan re thei viau maya soitong khan lalkhu ma hi zonuam kholal vankunga fapa upa ber ania zonuam khuanen hian keldai dan lekain hlat an ni nge a laikhu ma chu apa ang maya poisak nei lo le duam tak apa ro puina chuanga chapo ar mai chi hi nia akhua le tuite po atire thei viau thina mi pui ho po chuan an ning ru viau rengani he khuwa ve khian mei thai nu fan oma chu mei thai ming chu lian pui ani fanu pakhat lian chingi neya nula mel thatak mai ni nge a mei thai fa mani se buk pui khuwa chuan ato pol tak po ni ome lian pui pasal chu ralin an tha sak towa lalkhu makhuwa hian harasatakin an khosa ve no ni bera an lalpala hian a fanu chu aron bai sei fo mai le ngal lian pui ru chu ha ru thei viau maya ati ngai na hrelo chuan a fanu chu ramlamari pui tangot mai ni an lo nei lai hi khuwa tanga hlat deuh hleka wangin aram riak dang po anom ve nuala zanlama tlangwal hovin lian chingi chu an rim thina tin lian chingi nu chu a theiang angin hna te po an tho pui bok thina ni nikhat chu lian chingi chu an vaw luya tui choi turin tui nen chuan in phur liam naka khuwa thain ni po asavol vol mai fawang bo ruaka in tran chho mek bok nen khom dan chu alung len thak fu maya lian chingi po chu a hriat thiam chia si lo kho har na le lung len na chuan aron tuam venga angai ber po hriat si lo chuan alunga leng ru vong mai ni ama po chuan makati viau maya ngai zong la la nei chin ngai hlek lova an khotlang wal zinga hian ami than la ei tu hi an om lo boka
eng wanga khoharu tario nge mo ni chu le chu tiang thilvel ngai to chung chuan an vào lui chu a thleng ta man mo taka tui chu thal sok sokin a thal zo kala siam don lai tak chuan thom danglam tak mai hi a hreta chu a thom hriat chu mihring na tua room der ang mai hi anile ngal lian chingi chuan a hlau deuh viau maya thlam lampan a kir le thuai chu a du dewa ma se a chiale thahriat na chuan a thom hriat chu fin fia nge turin anor miau maya a topa chuan a tui phur chu ngatin a thom hriat na lampan chuan hoi zak chungin a kal ta nge a an wawa rothing mun ngir khup lam chu panin thui po kalma chuan a hma loka hian mi ruang ni om tak hi muta lian chingi chu ding chotin atiril chu khur ngal dera midang an omleom lo hriat tum chuan an hoi kual zakin ma se midang om ve om mu hau silo an khomi le sa po alo ni mial mai the sin tiril ru chungin malampan chuan a pen pheile ta chu pa bulawa thlen chuan alo la thi hau lo mai zoite te hian alo room dara a hliama tanga thi sen chuang na salutuk chuan ati chaw ni nge turani lian chingi chu anh ngai tu buai tamap mai engti han ti tur nge a hrathia mai bik lova he pa hi ralpo alo ni theya ma se liam tur tranpui ngai ni ti la hai rual ani silo han kal san ngot chu ni theina hrelowa chu pa bula chuan han kun hniamin kut khur deuh hlak chungin a ngong vela chuan a han de sak china alo savur mai a khosika sang hle ani ti chu a hrethiama chu ta zong a hlo na le ngai that lo na te chu da thain a thei ang chuan a boy som tranta chu pa chu tlangwala no pan mel tak huaisen mel deuh mai hi nia an khomi le sa zong ani hau lo mai an ko then zo nuam lam mi poni ma na le chu zong ani tan chuan hriat kher po tu lem lo tran pui ngai na oma alo tran pui ve ni maya thil dang hriat tel kher chu apoi mo bera ni lo ve ti thleng chuan ngai tu ka ya chu ti lai chuan anu chuan ron aw ta lau mai lian chingi chu in ngai tu har zokin a tui choi lam reng lo hre chang to lova a thang rei ta ke wangin anu ngai thalo chuan engti ziange tin aron zong hi lo nia lian chingi chuan tho watin anu omna lampan chuan a kal ta hloka an vauluya chuan lian chingi nu chu hril hai mel takhian alo hoi kual vaka afanu mel reng a hmu lo wang chuan angai po thalo man viau mai to suala tok time ni tia angai tua me klai chuan afanu chu himpial hian aron lang hlola lian pui chuan chemi engti ziange iwathang rei em ve tin o ka vin lam lek chuan han bia lian chingi chuan in thiam lo mel takhian anu bula chuan thilom zia zong chu a hrilta anu po chuan makati viau mai afanu hena chuan chu tiang po ni se i thang rei lutuka ka ngai lo thalo man pe ka lom le khonge imi soipa chu ven chin teang tin man mo takin tlangwal omna lampan chuan an kal dun le ta lian pui chuan chu tlangwal chungun takin han en chianga ami hriat zong ani bik hau lo mai afanu hena chuan kan khomi le sa zong ani hau lo mai kan kho then omami poni mai the tiro azaka khandom la thlama hruai chho teang tin an nu fa chuan tlangwal chuan kai kuwa thlam lampan chuan har sati tak chungin an chho pui ta thlam an thlen vele lian pui chuan tlangwal hiam chu athiam angina en kola a hliam chu tuilum chuan han silfai sakin
Chumi nuwa an vào vela chuan aram hnim dam doi te an va zong khoma chu athiam danang to chuan an song bolin chu tlangwal hliama chuan an noi kual dan dana chumi nuwa chuan puan fai taka tuam lein lian chingi chuan tlangwal munna tur chu alo siam ve zunga thatakan mutir nuwa an puan lum nei ang chu sin tirin lian pui chuan afanu hnena chuan he tlangwal hi kan khotan chuan melma polo ni mai theya kan phim khur chu ngai hle don ani aliam en hian tu te mone nanin be ni mela zanin phei chu tu ma lo leng lo se thange chu ti lo zong tu te nemo lal hne nan lo shrilanga keima ni thlengin kan tor pha thenia an ti chuan lian chingi chuan melma tan chuan apam mai mange alo tiril ru ve thunga anu bularo chuan zonuam khomi le sa polo ni mial thesin an ti chuan anu chuan ni po ni mai the ni nakina ama hi kan la zo don nia tikhan lo om puila lo ka va thlole lo ka nge tin thlama tang chuan a chuak ta lian chingi chuan chu tlangwal mu chu han thlir wanga a khongai kher mai chungte po nei ve nge om sia I chungte chuan an wangai tua don tak chem tia han phun sap chuan a in thiam lo le dewa engwanga chu tlangwal chungchang chu ngai tua wak nge moni chu le ral po lo ni mai theya lo khongai wak anga em ni tin ama chu an in dem le ria nakin dewa phei chuan thlam tlai tlan lama a thut san ta daya ni po kola herliam ruai towa savate point riana tur zongin thingzaran beltran sapa lel thank you vong le thereng ram chua thom te chuan engamati zong tak chuan lungan tileng riau maya zanre don thleng point chu tlangwal chu ala har lo renga achang chuan a hliam chu na ti om takin aron room le tia thina lian chingi chuan a thut chil chot ani bere choya thosan zok ti lo chu tlangwal bula chuan a thu chota dam lo thut puya ti lo chuan nuama ti rupian loisi ni mangai nei zong riat lo karin lo pianga mi van nei ten an van nei puila in mi van duai te in kare ro chuan riat chu po lo lovin atham ral le mai thin ani an van nei siamin chumi zan chuan tu ma ron dik dak an omlo hlawa lian chinginu po a tho huai mai hetlangwal hi an laltan mi hlau om takpo alo ni theya chutiang mi lo ni vai phei chuan alo en kol tu ni ringot po thil hlau om takani chumi zan lai vela chuan maktak main mi khwal tlangwal chu ron har chuak hlol maya amun na tanga thu chuakin aom na lai vel chu makti mel zet thian han thlek kuala eng tia he tiang hmun alo om ngot nge moni chu le tina ngai tu na chu kal ruaka ma se amalama dan vel chu chiang taka hriat thei anei fum fe tlat silo ram hnuai kong bovin kalna tur ber po shelovin awa kual vak tiero ala sheriei ruaya aba kero chiang kuang takin a hre chuaw zo to lo ani thom dim tak chuan tho chuakin tabul loka chuan meiche pahnih nu fa ni om tak hi tui takin an lo mu hil bora chu tlangwal chuan makti zet thian an en vungin pan hnaya tum lai tak chuan engemaw hi palpala in ring man to hek lo le chuat laia chuan a tluri dop maya chumi thoma chuan lian pui tanu fa churon harin an mi khwal tlangwal chu chelo chang lo hian a lo mule reng towa ma se lian pui chu tho chuakin tap chaka chuan thuin mei chuan chem al ta hlua chu ta zong an mi khwal tlangwal po aron thu chuak ve ta nge a lian pui chuan
iron harto ni mo avoti tiem meilum hiron ai ta che tialo biak sok chuan chu tlangwal chuan ka thai ka pi in chunga hian lom thu soi ka bana sa hle mai eng po ni se eng tin nge heta hian ka lo om ngot thei chu le tin aman mu dan chuan zot taroya lian pui chuan afanu tui choi turin a mu dan le thlam laman hruai chho dan te chu a hril fai ta kela engwanga hliam tur ngei ni reng le tin an zot let ve thunga chu tlangwal chuan kapi kei hi chalura kania zolur khuwa om kani e kan khuwa chuan zonuam kholal pain chiaron khon thina ma se kan lalpa chuan a pedu lova chumi wangot chuan kan khopa pakhat hi min tha saka kan thinarim em awang le zonuam khuwa hian min ti buai fo wangin mi som zet chu rol ralin kan chuak ta ni chuti rol rala kan che chhual han chuan zonuam pasal tha te chu kan khorun turin an lo thok chuaka kan riat ve le kholam panin kan kir le ta ma se thui po kan kal main zonuam pasal tha te ram mu holam nen chuan kan in tok ta kan ho tu pa chuan in sa seng turin min tia ma se chu ti lai chuan mel malam chuan miron bo chil zui tamai sia kan in tam hlei e mai bok si nen ato pa chuan kan vai thi vek ai chuan ti in kan ho tu pa chuan tlan che turin min tia tina han ngoi wanga lian pui chuan a hre thiam khop mai mani thian te tlan chiat san tu ni chu phat san tu ni nen adang lam chuang si lo chu tlangwal chu adu reng wang po ni lovin an ho tu pa thu pe ka tlan che mai ani po angai ruat thiam ve a aril ru po na hle ang ti thleng chuan lo ngai tuin chu tlangwalin athu soi lai top san dai po chu soizel turin anordu tabik lova kwa vartre to ti chuan chu tlangwal chuan kapi kongchin min hrilla khowa rualin ka chuak le ngal mai nge arang theng bera khuwa ka thlena ngai ni chu lo renga po intan melma kani na chena oma in khotlangwal ten min hmu pal hlawa thilom zian riat chuan in nu fa thleng hian in tor pha the ni ati mek lai chuan lian chingi po tap chaka chuan ron thu ve towa chaluranen chuan an mit le mit chuin tong le zau thina ngai zong la nei ngai lo ve ven ni boka anin endu vio po chu amak ran lo ve an riat thiam chia si lo engemaw tak chu an panin kara chuan a thleng mek po ni ma na chu ta lian pui chuan ni khatal chula chamri lamole itak sala chak lovin thuikal theitur khopin ila chak tok lawania tin chalura chu chamri tura du thu han hrila ma se chalura chuan khuwa thlen thuai du wangin lian pui hnena chuan kapi kadam thato khopalom le min ngai tua kalom lu tu kania tuna hian kan kholam point min ngai tua viau toin karinga azon te po min zong hial mai the ni min hrathia mula ka cham khomong lo zo ka nge an ti chuan lian pui chuan chalura tumru ziam mu chuan a chel zui du tabik lem lova aram chin te chu a hriat ang chuan hrilin zonuam khoram lama kir le to lovin an khoram lama tanga kal turin a hrila ni vela chuan in khoram chin chui thleng to main karing tin chalura mamo tur bu fai le ei turom ang chu an la khom saka aip te pui handa sakpa chuan ka ngai tua deuh che mange o an ti zau chuan chalura chu nui su du chawa mei chi hi zong an heti chok thina tul hlei lawa an ngai tua ha vak zela an ril ru te hi amak thin te nia zing khowa rualin chalura chuin ak chuak ta nge a lian pui te nu fa chuan alan thei chung thlirin
chú mi tên u pha chuan chal lu ra chu dam taka an khuat thleng nge turin an du sak tak meu ani khaile khati china kan du tok le photanga angai nomin ti ve nge karinge